Zirlai hmasa lamah khanin kan hriat ang khanin Abrahama chungchang atanga rinna te, a thiam channa te, mi fel a nihna chungchang te kha kan zir a ni a. Tichuanin zanina kan zirlai tur hianin tirhkoh pawlah hianin thiam chantirna chungchang a rawn sawi chhunzawm zawhna dang a rawn chhawp chhuak leh a ni tih kha kan hriat tel a pawimawh ang a. Ringtute nunah hianin thiam chantirna hianin lukhawng a neih leh neih loh ang zawng zawhna te pawhin a rawn kal thei awm e. Chutiang chuanin chu chuanin a thawk tak tak em tih te khatiang ang zawng ang te pawh khanin khami chhanna kha a rawn kal te pawh kan ti thei ang a. Chu chu ringtuten malsawmna Kan kawl te pawh kha he thiam chantirna hian eng nge lukhawng a neih, eng nge rah chhuah leh hrin chhuah a neih tih kha zanina kan zir lai atang te leh kan zir chhoh zel turah te pawh rawn lang dawn a ni. Tichuanin ah court ah mi rorel sak a ni a, thiam changin a awm a, thiam a channa khan eng nge nghawng chhuah a neih tih ang zawng te pawh khan lo ngaithla ta ila kan hre ve awm e. Tichuanin, Lal Isua Krista chu Pathian leh mihring inkara palai hna thawktu a ni a, Pathian thil thlawn pek amah kal tlang veka dawn a nihna zanina kan zirlai hianin a rawn tarlang dawn a ni. Tin, he Rawmbunga leh Bungriat hemi changriat chhungah hianin thuchah laipui chu Lal Isua Krista ringtute Pathian laka mi fela puan tak te hianin chu chatuan nunna leh ropuina beisei nung kan nei a ni tih hi thiam channa khan nghawng chhuah rah ropui lutuk a nei a ni tih hi a rawn sawi a ni. A va han thlamuan thlak em. Zaninah hian he thu kan ngaithla lo a nih hi chuanin channa ropui tak a niang. Tichuanin he. Kan sawi tak ang khanin rinna avanga thiam chantir te chuanin kan tan Krista a thih tawh avangin rorelna nia Pathian thinurna laka ta chhandam kan ni dawn a ni tih hriain chu mai ni lovin beiseina nung kan nei a ni tih hi a rawn tarlang chho dawn a ni tih kha kan hre nawn leh ang a. Tichuan. Kan tantuin a rawn chhiar tawh a, chu thiam channa rah chu eng nge ni tih kha lo chhunzawm ang. Chuvain rinna avanga thiam changa awmin kan Lalpa Isua Krista avangin Pathian nen inremin i awm ang u. Chuvangin rinna avanga thiam changa awmin kan Lalpa Isua Krista avangin Pathian nen inremin i awm ang u. A van ropui em? Rinna avanga thiam chang a awmin, kan thiam channa chu Isua Krista kan la leh chhandamtu kan aiawhin a ding a ni tih kan rinna hi thiam kan channa a lo ni. Hallelujah! Amah avang vek chuan he khawngaihna kan dinhnehna hian rinna in kan lut ta. Pathian ropuina beiseiin lawmin awm bawk ang u. Heti khawp a chhandamna ropui hi lawmna chang kan hre lo a nih chuan tlan chhuahna tur dang reng reng hi awm tawh lo a ni. Chu thiam channa rah lawmawm tak zanina kan zir tur hianin tuna kan hmuh ang khan chuvangin tiin bul a rawn tan nghal a ni tih kan hmu a, a hma kan zir laiah khanin Lal Isua chu kan sual avain man tir in awm a, thiam kan chana turin kaih thawiin awm bawk a ni tih kha a chang tawpah khanin a rawn hmang a ni tih kha kan hmu a. Tichuanin Pathian nen inremin i awm ang u tia a rawn sawi ang khanin helai chang khatna hianin tuna kan hmuh ang hianin rinna avanga thiam changte tana hlawkna ropui tak mai chu Lal Isua Krista avanga Pathian nena inremna a lo ni ta nih chu. Inremna. Hallelujah, Amen, Hallelujah. Inremna chu inrem. Tunah hian khawvel pawh indo thin Hamas te, Israel te, tunah te pawh an indova, tuna an inrem lehna tur khanin thuthlung kha a awm a ngai thin a nih chu. Chu chu Lal Isua Krista ah chuan chu thuthlung chu tih famkim a nih avangin Lal Isua Krista avanga Pathian nena inremna a lo ni ta a, indona kha inhngir nghona inrem thei miah lo kha Isua Krista avangin tih tawp a lo ni ta a. Lal Isua Krista hnathawh avangin Pathian leh kan thlarau chu eng nge ni in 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 hmelmak tawh chhim leh hmar anga inhlat tawh te chu Isua Krista avanga inhnaih mai ni lovin Isua Krista avanga rochan leh kan lawmman tur te thlengin he thiam chantirna hian a keng chho dawn a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu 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 khawngaihna thil tih mak hmangin hmelma chu thian kan lo ni ta a ni. A hma in in mil miah lo, in hmelmak thil in mil miah lo kha hmelma nihna kha thian. Pathian fa roluahtu van khua leh tui nihna kan lo channa tur a lo ni ta a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. He rawm bung ngana hi tuna kan sawi tawh ang khanin mihringina dinhmun thar kan nih phak loh kan lo kan lo neih lehna heta Eden huana kan lo chan kan lo chan tawh Setana avanga khang zawng zawng kha Isua Krista zarah kan lo chang leh ta a. Chu chu Lal Isua Krista ina Krista rinna avanga Pathianin thiam min chantirna leh mi fela min chhiar tak thuin he bung khatna aw chang khatna hi a rawn tan ta a ni. Chu Pathian nena inremna chu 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 kan ngaihtuahna lam thil mai a ni lova, Pathianin a Fapa Isua Krista hmanga inremna min pek nihna thar kan neih thu sawina a ni tih hi kan hriat nawn a pawimawh hle a ni. Tun hmaa Pathian hmelma ni thin kha tunah chuan a thiante kan lo ni ta. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Bible chang reference rawn tar lan nual ka duh avangin Bible chang hi zaninah hianin zan dang zawng aiin rawn ah tih tam deuh hlek ka tum ang a, tuna kan zirlai tur vekin a rawn sawi angin Rawmbunga chang sawma a rawn sawi ang khanin hmelma kan nih lai mah a a fapa thihna avanga Pathian nena lo inrem tawh chu. Kan nih si chuan inrema kan awm tawh hnu hian a nunna avain chhandamin kan awm ngei ang a lo ti a. Chu thiam channa zaninah hian he thiam channa hianin a nghawng a rah chhuah hi a pawh a rah chhuah leh a hrin chhuah hi a nasa em em a ni. Chu chu kan hriat loh a hlau em em a ni. Efesi bung hnih chang sawmparukah Kraws zarah taksa pumkhatah pahnihte chu Pathian nen a inrem tir thei bawk ang. Chu mi Kraws chuan intaina chu a tihhlum avangin in thil inmil miah lo, mi bawlhhlawh leh thianghlim thil inmil lo tawp a ni. Sual leh tha chu engti kawng zawng maiin a inmil lo. Mahse, chu inmil lehna turin misual nihna zawng zawng Isua Krista-ah Phurin chu mi fel zawka chu Isua Krista felna chu kan felnaah puan a lo nih tak avangin inremin kan lo awm thei ta. Kolosa bungkhat chang 21 pakhatah engtin nge Paulan a rawn sawi chhunzawm leh kan hmu ti hian a ti, Tin nangni hmana in thil tih sualnaah khan ama lakah thenin in lo awm a, Rilruah chuan a hmelma in lo nih bawk kha. Nimahsela tunah zawng a hmaah chuan thianghlim tak leh hmelhem lo leh sawisel bova a dintirna tur cheuhin a thihna in a tisa taksa ah chuan amah nen a inrem tir tawh cheu a ni ti. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Van ropui em kan Pathian hmangaihna ropui zia hi. Isaiah bung 32 chang 77 leh 18 ah khan tin felna hnathawh chu remna a ni anga felna thil chhuak chu kumkhua muang tak a awmna leh ring tlat a awmna a ni ang. Tichuan ka mite chu ralmuanga an awmna leh nghet taka taksa leh Chawlhna hmun muanawm takah chuan an awm tawh ang. Chu inremna ina a hrin chhuah chu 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 lo ni ta nih chu. Tuna kan sawi tak ang khanin Efesi bung hnih chang 16 ah Kraws zarah taksa pum khatah pahnihte chu Pathian nen inrem tir kan lo ni ta a, chumi Kraws chuan intaina zawng zawng chu a lo tihlum ta vek a ni tih kha kan lo hmu ta a. Tuna kan sawi ang khanin muang taka awmna leh Chu inremna in a hrin chhuah chu Zawlnei Isaia'n Bung 32 chang 18 17 te a lo sawi ang khan ka mite chu ral muanga an awmna leh nghet takah te leh chawlhna hmun muanawm takah te chuan an awm tawng a lo ti a. Philippi bung ni chang sarih tichuan Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a vensak ang che u lo ti bawk a ni. Efesi bung hnih chang 14 ah amah ah kan inrem amah chu kan inremna a ni si a, ani ah chuan intaina thil tih turah te thupek dana awm chu a ti sain a ti bo a ni a ti. Isua Krista hnathawh chuan Inremna mai ni lovin intaihna zawng zawng khang kha Kraws-a a lo tuarna hmang khanin a ti bawk a ni ti. Zawna bung sawm changkuah chuan kei kawngkhar chu ka ni, tu pawh keimah luh chuan hum himin a awm ang a, a lutin a chhuak a chhuak ang a, a ei tur a hmu bawk ang a lo ti a ni. Heng Bible chang ka rawn tarlan hi ni dang zawng aia tarlan tam ka duhna chhan a awm a ni. Pathian thu hi min chhuah zaliantu, kan sal tanna ata min chhuah zaliantu a nih avangin awle chang hnihnaah kan lo lut leh ang. Chang hnihnaah chuanin enge a sawi kan tih chuan amah avang vek chuan he khawngaihna kan din hnihnaah hian rinna in kan lut ta a, Pathian ropuina beiseiin lawmin awm bawk ang u. Amah avang vek chuan he khawngaihna kan din hnehnaah hian rinna in kan lut ta a, Pathian ropui beiseina lawmin i awm ang u. Pathian duhsakna sawifiah theih rual loh dinhmun tha ah nang leh kei kan lo lut ta a ni tih hi chang hnihna in a rawn sawi ta a. A hmangaihna ah chuan lawm luh kan ni a, a fapa a hmangaih em em tluk bawk a hnaiin Pathian nang leh kei hian nang leh kei mi bawlhhlawh hian kan lo hnaih thei ta. Thuthlung hnuiah kan hria a, Puithiam lal berin kum khatah tlanna ni Yom Kippur-ah hmun thianghlim ber kha thisen beram no hmelhem lo thisen kengin a lut thei tawk thin a ni tih kha kan hria a ni. Marawh chu vawiinniah chu nang leh kei hi Isua Krista zarah Pa hnen thlenna kan lo nei ta a, huai takin Pa Lal Pathian lal thut phah hmaah kan lo ding thei ta a. Khawvel Minister te, mi ropui te hmu tur hian appointment lak a ngai thin a ni tih kha kan hria a, mahse Isua Krista zarah keini chuan huai takin kan lut thei a ni. Chu chu Pa chuanin Pathian chuan chu A zangin a la thut phah chu Isua zarah keimahni ban phak ve theiin mi thianghlim nihna chanvo chu Isua Krista zarah kan lo chang ta a. A khawngaihna, khawngaihna chu phu lo te hi phu lo te chan chunga thleng thin a ni, khawngaihna chu kan phu vang pakhat mah a tel lo a ni. A khawngaih amah leh amah chu khawngaihna changtu ni turin a rawn inhnuk hniam a ni tih hi helai chang an kan hriat nawn a pawimawh em em mai a ni. Chutiang chuanin chu chuanin Pathian hmah kan dinhmun engkim mai kan nih phak loh zawng zawng kha Pathian thianghlimna hmaah Isua Krista zarah chuan kan lo lut thei ta a, dinhmun famkim leh tawp tawh lo tur Lal Isua Krista neih ang kha amah kan awm avangin kan lo chang ve ta a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua Krista roṭawmtu nihna te, fa nihna te pangchang taka a ba ka pa tih theihna nun Isua Krista zarah kan lo nei ta a, Pa hnen kan lo lut thei ta a ni. Chu chu a hlut tawh tehlul nen Pathian ropuina beiseiin kan la lawm em em bawk a ni tih kha a rawn sawi chhunzawm a. Chu chu Pathian ropuina kan thlir thin chauhah tawp lovin keimahni ngei pawh hi ropuina thuam kan la di dawn a ni tih hi Pathian thuin a la rawn sawi belh a ni. Ha van ropui em! Hallelujah! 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 Chanchin tha Zohana khan kan lo zir tawh a nih kha, Zohana bung sarih, Zohana bung 17 chang sarih Lalisua tawngtaina kan hmu a chang 22 ah khan a pa hnenah engtin nge tawngtai, tin dangin ropuina mi pek kha keiin an mahni ka pe ta. Hallelujah! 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 Pathianin Isua Krista ropuina a pek kha nang leh kei pawh hi min pe ve a ni. Hallelujah! Anni chu pumkhat an nihna turin keini pumkhat kan ni ang bawk hian. Hallelujah! Pathianin a thil min pek hi ngaihthah chi a van lo ni lo tehlul em, a va han ropui em. Mihring hian nga tinge maw a hriat theih loh fo thin le heti khawp a tlanna ropui hi le tiraw. Kolosa bung thum chang liah chuan tihian Paulan a rawn a la rawn sawi chhunzawm a, Krista kan nunna chu a lo inlar hunah chuan nangni pawh ama hnenah ropui zingah in inlar ve ang. Lal Isua Krista hi a ropuina nena a rawn inlan hun a nang leh kei pawh hi ropuiin kan lang ve dawn a ni tih hi Pathian thutiam a ni. Hallelujah. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Leia kan awm chhung hian kan beisei ropui zia hi kan hrefiah famkim thei lo a ni. Mihring hian Pathian ropuina te a nihna te hi a maw a hriatfiah zawh rual loh a ni tlat mai a ni. Chatuan pawhin chu chu he mihring hian a hrefiah thei dawn lo. Fang hmir te tak te hnenah hian mihring thil siam ropui tak tak te, computer te hi a nihna ang te, khawvel ropuina te hi entir ve mai la, fang hmir chuan a hrethiam zo dawn lo. Fang hmir a nih tlat avangin vawiin tisa leh thisen kan nih avangin thlarau khawvela ropuina kan tana min buatsaih sak hi mihring te hriat feh zawh sen rual lo. Mit a hmuh lo, beng a hriat ngai lo, mihring thinlung pawh a lut ngai lo a ti. He mihring ngaihtuahna leh suangtuahna hian Pathianin a kan tana ropuina tur a siam hi a hriat zawh sen rual lo a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Chu khawngaihna kan din hneh hnehna ah chuan chu chu ringtute dinhmun dinhmun kan a hnehzia a rawn sawi chhuak a ni tih hi kan hmu a. Tichuanin tuna kan sawi tawh ang khanin ringtute chuanin Pathian ropuina kan la tawmpui ve dawn a ni tih famkimin kan la awm dawn a ni tih hi a rawn sawi a. Chu chu ringtua hlimna leh lawmna thlentu he khawvel mai chauh ni lovin he khawvel thil chauha Pathiana beiseina nei thin mi kan nih a nih chuan mi a zawnga khawngaihthlak ber kan ni ang tiin Paula'n a lo sawi kha. Nakin zawk hi nakin hmuh tur ropui lutuk hi kan nei ni tih hi kan hriat nawn fo hi a van pawimawh em. Chang thumna ah lut leh ang. Tin chuti chauh ni lovin kan hrehawmna ah pawh lawmin a awm ang u. Hrehawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam a ni tih kan hre si a. Hallelujah Hallelujah he bible chang hi kan hre thin a ni tawh aw kan hre ngun a ni kan group chuan chu thiam channa atanga malsawmna chu hrehawmna pawh lawmin kan lo awm thei ta hrehawm mek a lawmna mai bakah chu chuan a rah chhuah a la rawn sawi leh zel a ni tih hi hetah hianin kan hmu. Hebrai bung 12 ah khan heti hian a rawn ti a ni. Hebrai bung 12 chang 11 ah khan tuarna ringtu nunah tuarna harsatna tawk lo hi tumah kan awm awm lo ve. Kan phak tawk leh kan zawn theuhah fiahna leh tuarna thlemna kan tawh te a awm thin a ni. Amaherawhchu chu chu chumi sawi zawia awm te tan chuan Hebrai bung 12 chuan thununna reng reng hi tuar lai chuan lawm awmin a lang lo va, lungchhiat thlak zawkin a lang thin a ni a ti. Lungchhiat thlakin a lang zawk thin a, tuar hnuai erawh chuan chumi a sawi zawia awm te tan chuan a rah thlamuan awm tak felna chu a chhuahsak thin a ni a lo ti a. Vawinia hianin ringtu hman tlak kan nihna tur kawngah hian hrehawmna, tuarna heng zawng zawng hi rah tam tak a lo chhuah theihna tur a ni. Grape pawh a rah tam leh zualna turin an prune thin a ni tih te kan zir thin kha. A hnah hlai pui pui te an lo hlawi a, a tang a zar te an lo hlawi thin. Chu chuan rah a rawn chhuah theihna tur a ni. Chutiang bawkin hriak rimtui tak tak te pawh hriak rawn chhuak tur chuan sawr chhuah a ngai thin a. Chutiang chuan keimahni Pathianin a min buatsaihna leh min din chhan hlen chhuah nihna tur atan hianin keimahniah hian he ringtu nun kawngah hianin chu chu a lo awm thin a ni tih hi zanin an kan zir chhuah telh pawimawh hle in ka hria a. Rangka chak tih thianghlim nan mei kal tlang a ngai thin a ni tih kha kan Pathian thuah pawh kan hmu a, Petera khan a rawn sawi a. Rangka chak hi engtin nge an tih thianghlim thin an tih chuanin meiah an rawh a, chu meiah chuanin a rawhtu hlim thla lang thlengin tih thianghlimin rangka chak kha maw? A rawh a va thianghlim ta a, a lo fim ta a, tah chuan a rawhtu hmel hlim thla pawh kha a lo lang thei tawh thin a ni an ti a ni. Kharang ta chak tih thianghlim tak tak tawh chu keimahni pawh hrehawmna hmanga tih thianghlim te kan lo ngai fo thin a ni. Deuteronomy bungriatah khanin Mosia khan a rawn sawi ni kha Pathianin Mosia kal tlangin heng zawng zawng a tih hrehawmna chhan zawng zawng kha kan hmu a nih kha tirh u. Sawi dawn chuan Bible chang tam tak helai chang atang hian thawrh chhuah tur a awm a ni. Amarh chu tunah hian kan sawi tak ang khanin chu hrehawmnaah chuan lawm turin min ti tlat mai hi engvang nge kha hrehawmna khan rah tha a chhuah dawn a ni tih hi Pathian hian lo hre chiang em em mai a ni. Hrehawmna in a hrin chhuah chu eng nge a rawn sawi ta a, chhelna a ni a. Chu chhelna ringtu hi tuai nguak tur leh no tak tura tih kan ni lo a ni. Thing pawh a chan poh leh a hmanna tur a tam thin a ni. Thing tuai nge thing chang, thing chang ni tur chuan nisa ruah sur thlipui vawi tam tak a lo pal tlang a lo ngai a. Thing tuai chu pawn lamah mam zur mahse hman tlak furniture tha tan te, inchhungkhur hmanrua tan te kan hmang duh lo thin a ni. Thing chang ngei kha kan hmang thin a ni. Mahse thing chang ni tur chuan hun tam tak te a lo ngai a, kum tam tak thing chang chhura rual te an lo ti a, chutiang khawp chuanin ih eng nge a upat poh leh a lo chang tha a, chhunga timur sel chak tak kha a lo insiam a, chu chuan hman tlak thil tam takah khan a lo inchher chhuak ang khanin nang leh kei pawh hi heng tuarna te kan tawn zawng zawng hi. He ringtu nuna pawimawh em em a ni tih hi zanin an kan zir chhuah tel a pawimawh em em mai a ni. Chhelna chuan eng nge rawn hrin chhuah leh hriat fiahna a siam. Pathian thu hi hre fiah tak tak tur chuan nawmna tlang atang te, nuam der der atang ringawt hian a hriat fiah theih loh reng reng a ni. Harsatna hmun, tuarna hmun, lungngaihna hmun chu chhelna kan nun min tih chhelna atang zel chuanin hriatfiahna min lo siamsak leh ta a ni tih hi kan hmu a. Chu hriatfiahna, Pathian thu hriatfiahna leh Pathian thutiam chang tam tak Bible-a Pathianina min tiam te i hriatfiah tawhna atang chuanin beiseina hmuh loh thil awm lo ni lo. Thil beisei awm ngei, thil a thleng ngei ngei tur hriatfiahna leh beiseina nungah min lo min lo hruai zel ta a ni. Chuvang chuan helaia Paula'n a rawn sawi chhuai ringtu nuna pawimawh em em, kan ringtu nuna min ti chak fo tu tur a ni ni tih hi a chiang em em a ni. Harsatna tawk ngai lo ni ila chhelna hi kan nei thei dawn lo a ni. Chuvang chuan zaninah hian he kan zirlai pawimawh zia hi Pathian mite chu hun hnuhnunga kan ropuina tur avang ringawt ni lovin tuna kan tuarna avang pawh lawm tur kan ni a. Chu tuarna chu a nuam tihna ni lovin Krista anna lama zawi zawi kan nun ti thang liantu a nih avang pawhin he tuarnaah hianin lawm tur kan ni a ni tih hi he chang thumna hianin min rawn zir chhuah tir tel a ni tih hi Kan lo hmu ta a. Kan hrehawmna pawh lawmin a awm ang u. Hla ah kan hmu a, kan Lal Isua hming chawimawi nan tih te Paula chuanin kan nun siam puitlin ringtu nun hi naupang nause hnute ring mi ang ringawt ni turin buatsaih kan ni lo a ni. Puitling chuan hrinchhuah fa a hring a. Rah a chhuah a, chutiang ang chiah chuan ringtu nun pawh kha rah chhuah leh hrin chhuah nei tura min buatsaihna kawngah hian hei hi kan pal tlang ngei ngei a ni. Lawm chunga hrehawm tuartu chuan chhelna rah a seng dawn a, chu chhelna chuan hriatfiahna a hring a ni tih hi he thu hianin a rawn tarlang chiang em em a. Hrehawmna hian natna te, tlakchhamna te, mualphona te, thihna te pawh I a keng tel ang a, chutiang la tawk ngai lo ai chuan a tawk tawh chuanin a nunin a dai fiah tawh vang khanin kha kha midangte tana rah chhuak thei turin kha kha a lo inbuatsaihna a lo ni thin a. Pathian rinna a thlah loh phawt chuanin hei hi i hnam nunah pawh i hei hi i a lo lang chiang em em a ni. Ram hemi i Israel nun. kawng zin kawngah te pawh he harsatna leh tuarna hi Pathianin an nunah a thlen tir nasa em em a ni tih kha Deuteronomy bung riat kha nakinah lo chhiar nawn leh ila kan hre chiang leh zual ang. Chutiang chuanin hei kan ram ngei Mizoram te pawh tun hma chuanin tlem a thangthar chuan kan hre pha lo te pawh kan awm ang a, rambuai kan nihna kha sangkha zakua 86 vel atang chauhin a re a nih kha. Chutiang ang rambuai kan nih hun chhung khanin thlarau lamah malsawmna kan dawn phah nasa em em mai ni Mizoram te pawh khan tisa lamah chuan kan tuar a, in hal te khawkhawm khaw hal te tuarna tam tak thisen a chhuak nasa em em mai ni. Amaherawhchu chu kha khanin kan hnam in in then darh tawh mikhual pawh in thleng hlei thei tawh lo khawpa awm te tin kan kan nula ten vai sari kaih an intih hmuh a kan tlangval ten kekawr tlang arh leh khatiang ang a hnam nun ih dinhmun kha a lo tla bal nasa em em tawh mai nih chu chuta kan hnam thinlung ih inpum khat lehna siam tirtu ah khanin kha Zoramina hun harsa kan tawn kha ih a rawn siam chhuak tlat mai nih chu. Hei chutiang zelin kan tun hnu zelah pawh hei kan unaute kan duh reng vang ni lovin then darin British in divide and rule hmangin min then dar a, Chin Hills, Manipur Hills, Chittagong Hills, Lusai Hills tih khanin min then dar a. Amaherawh chu tawrhna kan unauten kan Manipur a kan Zofate, Manipur Hills a kan Zofate, Chin Hills a kan unauten, Bangladesh a Chittagong Hills a kan unauten tuarna an awm. An rawn pal tlang chuan chung kan unaute hmangaihna luan chhuahna chu a rawn siam chhuak a ni. Chu chutiang ang chuanin he ringtu nunah pawh hianin heng vawiin kan tuarna te heng zawng zawng hi keimahnia siam puitlina kan awm theihna tur atan hianin Pathian hianin thlen tir rem a lo ti thin a. Chuvang chuan chu hreawmah chuan lawmin i awm ang u lo ti ta a ni. Umm kan sawi tawh ang khanin chu chuanin chhelna khan fiah a dawl a, chu chauh a ni lo a, kan sawi tawh ang khanin midangte tana insawr chhuak thei turin min lo buatsaihna a lo ni a, fiah dawl nun hma bak chu beiseina a lo ni a, tuarna avanga ringtute kan beidawn lohna turin Paula'n chu chu ih a lehkha thawn tam takah hianin a rawn dah hnem em em mai a ni. Thlarau Thianghlim ngei chuan Pathian hmangaihna in kan thinlunga lei a ni rawn ti chhunzawm hle a ni tih kha Changlina ah khanin kan hmu tel bawk a, Changlina kan luh hmain tuna kan sawi tak ang khanin ah Isua Krista avanga thiam chantir kan nihna te, Pathian nena inremna inrem kan nihna te, khawngaihna ah dintir kan nihna leh Pathian ropuina tawm theia siam kan nihna bakah hrehawmah pawh lawm mai tura lo siam kan ni a, hrehawm kan tawrhna chuanin chu chhelna chu min pe a, chhelna chuan hriatfiahna min neih tir a, thil hriatfiah theihna kan neih hnu chuanin beisei tur dik kha kan lo hre tawh ta a ni tih hi he chang thumna hianin a rawn sawi chiang em em a ni tih hi he thiam channa rah hi ih zaninah hianin kan hriat loh pawla hian a hlau em em mai a ni. Awle, tuna kan sawi tak ang khanin chu thiamna chu thiam channa rah chuanin he kan kan hreawmah pawh lawmin awm ang a rawn tihna chu lei he kan lei hreawmah hianin thil chhia ni lovin thil tha hei hian a rawn thlen tel dawn a ni. Kan ngaihdan anga thil hreawm ringawt khan hrinchhuah chhia a rawn hring dawn lova thil tha a rawn hring dawn a ni tih hi Hei min rawn hriat nawn tir leh a, chutiang chuanin Pathian nena inrem tawh ringtute chu kan thil hreawm tuarte tawpna chu beiseina a lo ni ta a, lawma kan awmna tur pawh a lo ni a, chu hreawmna chuan chhelna a siam ang khanin, chhelna pawh chuan hriatfiahna a siam a, chu hriatfiahna chuan beiseina a siam ang khanin chhel taka hreawmna paltlangtu chutiang ang mi chuan Pathianin a thatna tur hlirin a chungah thil a thlen tir a ni tih kha a lo hrefiah chho tawh dawn a ni. Ringtu nuna disciple te kha thlipui leh ruahpui an an chunga lo thleng tui phone chungah khan Isua rem tihna Isua phalna ngeiin lawngah ral lehlam kai turin an chuang a ni. Engatinge thlipui leh tui phone kha an chungah thlen tir rem a tih tlat? Isua kha an hnenah a awm ve reng a ni ka tah khan. Thlipui leh tui phone chunga thuneitu kha Isua a ni tih an hriat dawn chuan kha thlipui leh tui phone kha an. chungah lo thlen ngei ngei ngai a ni. Kan nunah he harsatna ka tawn mek te, he lungngaihna ka tawn mek te, heng hrehawm ka tuar mek te hi Pathian ropui puan chhuahna tur zawk leh Pathian nihna lan fiahna tur atan khanin a lo rem ti tlat mai a ni. Beidawnna leh lungngaihna lam ni lovin thil tha lo la thleng zel tur lam he harsatna hianin a rawn hriat fiah tirna tur zawk a ni ni tih hi helai chang atang kan hriat hman a pawimawh em em a. Tichuan beiseina hlimawm tak chuanin kan hmaah min hmuak a ni tih hi a rawn lan chhuah tir tel bawk a ni. Tichuanin rah chu chuan rah a rawn chhuah dawn a. Chu beiseina chu Pathian hmangaihna a innghat a ni a, he beiseina hi ringtute chu ringlo mite aia kan danglam bikna beiseina dik pek kan ni ni tih hi zaninah hianin kan hriat nawn tel a pawimawh em em mai a ni. Chu thiam chantirna rah pakhat leh hetlai changlinah hian a rawn sawi chhunzawm leh dawn a ni. Awle, lo chhiar chhunzawm leh ang. Changana ah tin thlarau thianghlim kan hnenah min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlungah a leh tawh vangin beiseina chuan a ti mualpho lo va. Tin thlarau thianghlim kan hnena min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlungah a leh tawh vangin Lal Isua Krista neitu te hi thlarau thianghlim a chhinchhiah in kan awm tawh a ni. Khawvel company ten an company te chhinchhiahna turin mark an nei thin a ni, sign an nei thin a ni. An brand name a kha an tarlang thin a ni tih kha kan hmu a. Chutiang bawk chuan keini pawh hi Lal Isua Krista neitu, ringtu te hi amah thlarau thianghlimah chuan chhinchhiahin kan awm a ni tih kha Efesi bungkhat chang 13 ah kan hmu a nih kha. Hallelujah. Hallelujah. Beiseina chuan a ti mual pho lo a ti chhunzawm leh a, tuna kan sawi tak ang khanin chu beiseina chu enge thil eng emaw beisei kan lo nei ta a ni tih kha a rawn sawi ta a. Tichuan, he changa in a rawn sawi ang hianin Lal Isua Krista hnung zui tute chu Pathian ta kan nih tawh vangin rorelna nia mualpho an hlau lo a ti maw? Chu kan pian tharna Pathian hmaihna leiin thlarau thianin pek kan ni tawh a ni tih kha an lo inhriat chian tawh vang a ni tih hi helai changana hianin a rawn tarlang chhunzawm leh ta a. Awle, tlaiah hian Bible chang ka kalsan leh nual hman a, ih engpawh ni se zanin kan zir tur a thui lo bawk a, ih nichinah khanin hrehawmah pawh lawmin awm ang u tih kha kan hmu a, Thesalonika thawnkhat bungkhat chang rukah khan Thu chu hreawm tuar chungin Thlarau Thianghlimah lawmin in lo pawm a, keimahni leh Lalpa zirtirtute in lo ni a, ti a. Tin, Thesalonika thawn hnih bungkhat chang nia, chutichuan min tih duh dahna cheu zawng zawng ah leh hreawm tuarna ah te chuan in chhel zia leh in rin zia avangin Pathian Kohhran pawlte zingah chuan keinin kan chhuang thin cho ni, tiin a lo sawi bawk a. Philippi bunghnih chang 70 A ni, inrinna, inthawina leh rawngbawlna chungah chuan lehbuakin awm dawn mah ila ka lawm a ni, in zain ka lawmpui bawk a che u, tiin helai chang reference hi kan rawn belh duh hrim hrim a. Tin, Jakoba bungkhat chang hnih leh chang thumah ka unaute u inrinna fiahna chuan chhelna a siam a ni tih hriain thlemna tinreng in tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u. Changlina ka luh thuk, Changlina leh Changana luh thuk tak tak hmain hei hi sawi kan sawi bel leh zawk ang a, Jakoba bung khat chang hnih leh chang thum a ina engati nge kan rinna fiahna khan chhelna a siam a ni tih hriain harsatna thlemna leh thil chi hrang hrang kan tuar te lawmna hlirah ngai ro a tihna chhan chu. A chhan chu chang 12 khan rawn sawi chhunzawm a ni, Jakoba bung kha chang 12 ah thlenna tuar hram hram te chu an eng a thawl e, fiah a an awm hnuin nunna lal lukhum Lalpan amah hmangaihtute hnenah a tiam chu hmu dawn si a ti. Chu fiahna, chu harsatna, chu tuarna, chu hreawmna tuar thin mite chu chumi a fiah an awm hnuin nunna lal lukhum Lalpan amah hmangaihtute hnenah a tiam chu hmu dawn si a lo ti. Hallelujah! Lawmman kan neih theihna tur a lo ni tihna a nih chu. Heng zawng zawng vawiin nia ringtu nun kawnga he kan khualzin kawnga heng harsatna zawng zawng kan tawh hi nakina kan lawmman tur a ni. Chatuan nun kan neihna mai ni lovin lawmman pek hmang Pathian a ni ni kan Pathian hi. Isua Krista hming avanga tui vawt no khat kan senso thleng hianin engmah a thlawn tawh lo a ni tih hi Pathian thutiam a ni tlat mai ni. Hallelujah! Kan Pathian hmangaih neih avan ropui em. Zaninah hianin hemi Bible study ka neih laia Pathian thlarau min pawlna ang zawng zawng hi ka sawi chhuak pha lo a ni. Lalpanin thinlungah lo ti fiah vek rawh se. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lal Isua Krista hnung zuitu te Pathian ta kan ni ringawt mai pawh ni lovin rorelna nia mualpho kan hlau tawh dawn lova, thiam chan loh kan hlau tawh dawn lova, Lal Isua Krista kan neihna avang chuanin Hallelujah vawiin thlarau thianghlim min la pe tel a ni tih hi Zaninah hianin min rawn hriat tir nawn leh ta a ni. Philippi bung khat chang 20 ah. Engah mah ti mual phovin ka awm dawn lova, huai taka ka awm pangai ang favin tunah pawh nunna avangin emaw, thihna avangin emaw ka taksa ah Krista chawimawiin chawimawiin a awm zawk dawn a ni tih Ka beiseina leh ka chakna ang zel hian a lo ti pawl an. Korintho hnih bung khat chang 22 a ni chu min chhinchhiahtu leh zakhamna thlarau min petu a ni bawk a ni a ti. Tunah hian maw Hallelujah Amen Hallelujah chu thlarau thianin kan hnena awm zakhamna thlarau min pek a min chhinchhiahna chu tun hunah hianin a ta kan ni a ni tih min chhinchhiahna Efesi bungkhat chang 13 leh Korinth hnih bungkhat chang 22 ten a lo sawi ta a. Amah chuan nangni pawh thutak thu inchhandamna chanchin tha chu in ngaihthlak a, rin pawh in rin hnuin amah chuan thlarau thiangin tiang chuan chhinchhe in in awm kha min lo ti a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah. Hallelujah kan chan hi a van ropui teh lul em thiam chang tawh te chuan hreawmna pawh kan tawk a kan la tawk zel ang he khawvelah hi chuan mahse Pathian kan beisei tawh avangin hreawmna leh manganna pawh lo thleng se chu chu kan hnena awm a thulh chuang lo. Thlarau Thianim kan hnenah min pek hian Pathianin min min hmangaihna leh kan thinlungah chu chu a dah tawh vang a ni ni tih hi helai changngana hianin a rawn sawi chiang ta a. Chu Thlarau Thianghlim chuan Pathian hmangaihna min hriat tir a, chu chu Paula chuan Pathian hmangaihna kan thinlungah a lei a ni a rawn ti a. Dan hnuaiah khan dan kha a lal a, a tih tur leh a tih loh tur kha khirh takin thuthlung hlui kum sang ni chhung khan Israel fate hnenah pek a ni ni. Amaherawh chu kha kha Pathian thianghlimna hmaah khan hlen zawh a ni lo a ni tih kha kan hria a. An tihsual chuan an thi dawn a ni. Inkung kaihna kha an eng nge ni mihring tan khanin Pathian hmaah khan tlin zawh rual kha a ni lo a ni. Amaherawh chu khawngaihna hnuai erawh chuan kan phu loh duhsakna nang leh kei hi min lo pe ta a. Isua Krista ah chuan Pa ina min hmangaihna chu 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 a rawn hlen chhuak ta a. Amah rin chu mual mualphona awm tawh lohna, mualphona pakhat mah awm lohna a ni tih hi helai changanah hian thiam chan loh kha hlauhawm tawh lo a nih chu. Lal Isua Krista avangin. Pathian Thlarau Thianghlim chuan Pathian thu chu chu vawinia hianin Chu thlarau thianim kan chana chu Lal Isua thusawi tawh zawng zawng thuthlung hlui Pathian ina thuthlung hlui hmang a lo sawi te, thuthlung thara a lo sawi tawh te zawng zawng kha min lo hrilh fiah sak a, min lo hriat fiah tir a, chu thlarau thianim kan chan hmang chuan min chu mai chu a ni lo va, min la tawngtai sak a ni tih Rom Bungrel chang 26 sarin engtia tawngtai tur nge tih kan hriat loh lai pawn thlarau chuan rum sawi hleih theih lovin nang leh Kei hi min la tawngtai sak a ni. Chu chu kan nuna Lal Isua chawimawitu min hmangaih zia te a tuarna leh a kaihhruaina min lo chantir a ni tih chanchin tha Zona bung 60 chang 12 leh 15 Lal Isuan a rawn sawi a. Pathian fate kan ni tih min hriattir fo tu chu chu Thlarau Thianghlim chu a ni. Pathian fate kan ni tih min hrilh nawn fovin Pathian fa anga nung tur pawn chu Thlarau Thianghlim chuan min duh. Thlarau Thianghlim kan chan tawh hnuan Thlarau Thianghlim tih lungngaihna, tih vuina te kan nei fo thin a ni tiraw. Kan nunah chu chutiang ang lai pawh chuan Thlarau Thianghlim chuan rum sawi hleih theih lovin min la tawngtai sak a ni tih hi zanin an kan hriat nawn avan pawimawh em. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim nun kan nei tawh hnuah kan lo ti lungngai em? Kan lo ti vui em? Zoan a thawn khat bung khat chang sarih leh chang kuah te kan hmuh ang khan kan sual te thupha kan chawi chuan kan sual te ngaidam turin A ni chu a rinawm a ni a ti. Pathian fate kan ni tih min hriattir fo tu Thlarau Thianghlim changtu nih hi a van hlu em? Chan loh a van hlawm tehlul em? Lal Isua Krista kan rinna hi chu kan channa chu a ni ni tih hi kan hriat nawn tel a pawimawh hle mai. Chutiang chuan chang ruknaah chuan eng nge rawn sawi? Kan la chak loh lai khan a hun tein Krista chu misual te aiah chuan a lo thi ta si a. Kan la chak loh lai khan a hun tein Krista chu misual te ai chuan a lo thi ta si a. Kan chak lai ni lovin kan chak loh laiin a ni. Hallelujah Amen Hallelujah Kan chak laia min hmangaihtu te an awm lai kan chak loh laia min hmangaihtu ngaihsaktu nei kan ni ni tih kan hriat nuna kan pawimawh em. Paula hian chu chu tunah hianin Engtin nge rawn sawi? Thiam chantirna rah pawimawh em em chu kan chak loh laia tanpuitu nei kan ni ni tih hi he chang rukna hian a rawn ti leh chiang em em mai a ni. Pakhatnaah chuanin helai hi Chang bunga chang kuaah khanin thinurna lak atanga chhan chhuahna nasa zawk Pathian thinurna engti kawng zawng mah a mihring ten kan hlen chhuah zawh loh kha Isua Krista zarah thiam chang kan lo ni a, a thawh lehna nun avangin vawi chu chu tak chu nun thar chu nang leh keiin kan lo nei a ni tih changa bunga chang sawma a rawn sawi chhunzawm a, tin khawngaihna thil pek nasa zawk kan nei a ni tih hi Bunga chang 15 a rawn sawi a, ringtute tana kan nun chunga rorel theihna nasa zawk a lo nei ta a ni tih Bunga chang 17 a rawn sawi chho zel dawn a ni. Hei hi chu kan la zir chho zel ang. Tin, khawngaihna pung leh zual pawh kan chan a rawn sawi chho zel bawk dawn a. Tuna kan sawi tak ang khan he chang ruk leh chang sarih leh chang riat hian Paula chuan tunge kan nih thin chakna nei lo Pathian dinhmuna Eng nge ni, Pathian ngaihsak lo misual kan nih lai Krista kan tan a thihna chu chu a rawn sawi ta a ni. Lal Isua Krista thisen a thiam chantir a thihna avanga Pathian nena inrem kan nihna hei hianin Paula hianin eng ang fakaua Pathiana hlu nge kan nih tih hi a rawn tarlang tel chiang em em mai a ni. Keimahni lamah kan hlutna hi a awm lo fo thin a, mahse a leitu phalna ah hianin kan hlutna hi a leituin a ngam a man a pekna ngamna ah hianin kan hlutna hi a awm a ni. Keimahni lamah chuan engah mah engmah hlut vena engmah tangkaina nei ve lo anga inngaihna kan lo nei fo thin awm e. Pathian fapa mal neih chhun Lal Isua Krista kan man hi a sang em em mai ni. Lal Isua Krista thisen a tlan kan ni. Kan chak loh ber laiin chak lo tanpui tu nei lo mahni inchhandam thei lo kan nih thin thu min hriat nawn tir hi kan ngai fo thin a ni. Nimahsela a hun bi a ruat ah a rawn ti a. Lal Isua Krista chuan kan chenna khawvel he taksa ngeiin vanah ringawt kan chak lohna hriatpui ni lovin he khawvel lum leh vawt sik leh sa engkim hnawl nihna te, channa te, tih duhdahna te, hmusitna te, diriamna te kan lo tawn ve thin tlak chhamna zawng zawng hi a takin a rawn hlen chhuak a. Chu chu tuna kan hmuh ang khanin Pathian ngaihsak lo misualte tan a thi ni tih hetlai chang rukna hian a rawn tarlang a. Keimahni lamah hian Pathian lawm tlak thatna felna engmah. chungah kan thatna lai ber pawh pawn chhe hnang khai ang Pathian thianghlimna hmaah chuan a ni. Kan phu lo ngawih ngawih a ni Pathian felna tawngpui hi. Amah chu Krista chu kan tan a thi a ni tih hi kan chak loh ber lai pawha chhan dam chhan chhuah kan nei a ni tih hi zanin a kan zir lai hianin chiang takin min rawn ta lang sak a ni. Hallelujah, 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 Amen, Hallelujah, Hallelujah, Amen, Hallelujah. Nichina kan ngaihthlak ang khan changana thlarau Thianghlim kan hnenah min pek kha a rawn sawi a, Pathian hmaina chu kan thinlungah Thlarau Thianghlim hmangin a a rawn luang lut. Hallelujah. Thlarau Thianghlim kan chan atang hian chu chu fia a ni tirh u. Thlarau Thianghlim kan lo chan ve leh hian Pathianin min hmangaih zia hi kan lo hre chiang thin a. Mihringte min ngaihsaktu a awm a ni tih satliah ringawt kha a ni lo a ni. Pathian chuan nangmah ngei kha a hmangaih ngawih ngawih che a ni tih hi rinhlelh rual lova chiangin chu thlarau thianin kan chan chuan min lo hriat tir thin a ni. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Amen Pathian remruat hi Davida chuan a fel vel vek a ni a ti. Vawinia hian harsatna ka tawh mek lai hian Pathian hi thleng har kan ti thin a ni tiraw. A va han Pathian hi ah a va han tlai tawh tak kan tih rum rum hun hi a ni fo thin a ni mihring lam thirna atang chuan amah chu a hun te in a ti a hun takah keini hun Keini hun bi chhiar dan hi a rah seng hun a ni lo fo thin a ni. Kan chi tuh te pawh a rah kan seng hun hi thlarau lam kan chi tuh te hi Pathian fa vangah mihring fa vangah kher buh hi a lo seng lo a ni tih hi kan hriat nun a pawimawh hle a ni. Chuvang chuan Pathian hun ruat Davida'n Lalpa remruat leh Lalpa hun ruat te ih A lo innghat thin ang khan keini pawh Pathian hun ruatah kan lo inngah pawimawh tel hle a ni tih tlaiah hianin kan hriat tel pawimawhin ka hria a. Pathianin khawvel chhandamna kawng buatsaih a tum dan hi mihringte hriat zawh sen rual pawh a ni lo va, kan chhandamna atana Lal Isua Krista min pek a duh hun takah chu a hun a hun a lo thleng a ni tih hi lai changah hian a rawn tarlang a ni. Hallelujah Amen Hallelujah chang rukna tuna kan hmu ang khanin Hallelujah Amen Hallelujah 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 Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hei hian Pathianin chhandamna kawnga buatsaih nan hun pawimawh bik hi Bible ah hian chang tam tak kan hmu fo va Marka bung bungkhat chang 15 ah khanin chu chu ih chanchin tha ah te kan lo hmu tel bawk a ni tih kha kan hmu a. Hun, kan hun leh Pathian hun hi ih a lo in ang lo fo thin a ni tih hi kan sawi tak ang khanin hun chu a lo thleng ta, Pathian ram pawh a lo hnai ta, sim ula chanchin thai ring rawh u tih te pawh kan hmu a ni. Lal Isua Krista chu misual te ai chuan a lo thi ta a ni tih kha tah khan ah a lo thihna turin hun bi Pathian hun tiam Pathian right time a kha a sap tawng te han hawh ve ila chutiang chuan a rawn thleng ta a Lal Isua Krista hmangaihna chu a dawngtu mihring ten kan phu vang ni lovin Pathian khawihna thil thlawn pek a ni a kan nunin a phu miah loh ni chungin kan hnenah phal takin min pe a Krista kan tana a thih lai khan mi fel emaw mi tha emaw kan ni lova, misual mai kan la ni. A dik takin kan chunga tha te chunga that chhuah te chu ih kan la awlsam ve a ni. Amar chu zel chhung khawvel sawrkar pawhin a misual a tih convict thiam loh a chan tir tawh te, ruk ru te, tual that te, pawngsual case te chi hrang hrang ai khu zuk thi dawn zuk thih ih i thi thei angem tih ila tumah hi ih Kan kal a rinawm lo a ni. Mi fel leh mi tha a an awm mial mahna te pawh ti ve a ni. Mi fel aia thih min a duhawm lo hle sia, mi tha ai erawh chuan mi tu emaw tal chuan thi a ngam mial mahna ti a ni. A mi tha khatiang ang tan kha chuan kan ngam mial mahna. Mahse Pathian rawn inhlanna erawh chu chutianga mi bawlhhlawh mi tenawm kan ni lai reng chuan a ni tih hi kan hriat nawn a van pawimawh em. Kraws-a a thihnaah khan Krista hmangaihna bakah Pa Pathian hmangaihna chiang takin Isua Krista chuan a rawn lang chhuak ta a. Kan chhandamna atana Krista thihna chhan kha Pathian felna leh dikna hetlai hianin a nih laiin Pathian hmangaihna kha chhandamna kawng sialtu a nihna chiang takin helai chang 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 sarih hianin a rawn tarlang a ni tih hi kan hmuh a chang riatna nen chu min hmangaihna chu mihringna kan tawn ve theih zawng zawngah hian a tlukpui a awm lo a ni. Mihring nunna kan ngaihlu a. Kan kal pakhat thlak tur pawn cheng tam tak kan sen a ngai thin a ni a. Tuna kan sawi tak ang khanin mihring tu maiin a phu phu lo em em tu tana nun a hlan phal dawn lo a ni. Tualthattu aiawna thi duh lo a ni tih te, uire te, suahmang te tan pawh kan nun hi kan hlan phal dawn lo a ni. Amar chu tuna kan hmuh ang khanin. Mi fel, aw mi fel tak rinawm leh inngah ngamna pawh ni se, midangte tana inphal tak a nih loh phei chuanin a tana thi tur pawhin mihring tan chuanin kan inngaihtuah fe ngai ang. Mihring a mihringpui tan a nun a hlan theihna kawng awm chhun chu aia aia thihsak tur chu ah kha kha eh eng nge ni a aia thihsak tu tur kha mi tha tak ni sela. Thihsak thei an awm mai thei a nih chu. Amar chu helaia mi tha tih hi ngil nei ngainat awm midangte hmangaih thin amah pawh hmangaih phu hliah hliah a tihna a ni tiin hetlaiah hianin William McDonald-a chuan a rawn sawi nghe nghe a. Chu chu. He mifel aia thih miin a duhawm lo hle si a tih kha. Mifel aia thih ngawt chu awmzia a awm dawn loh avangin miin a duh lo a duh lo thei ta a ni. Amaherawh chu mi tha aia a thih kha chu a duh leh a ngam pawh kha a lo ni mai thei a. Amaherawh chu mifel chu anmahni an fel a ni mai a, mi tha erawh kha chu midangte tan khan an lo tangkai te pawh a ni thei ta a, mi tha helai a rawn tih hi. Kan tana tha te aia thih kha chu A ngam pawh kha lo awm se awm a ni. Amar chu kan sawi tak ang khanin helai chang riatna hianin misualte kan la nih laia Krista kan aia a thih avang khan a ti ta nih chu. Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, misualte kan nih lai Krista kan aia a thih avang khan. Hallelujah. Hallelujah Amen a van ropui em. A thisen a thiam chan tir kan lo nih tawh a ni tih kha nichinah kan sawi tawh a. Misual tan leh aia Krista inthawina hei hi Paulan a rawn sawi chhunzawmnaah hian Pathian fapa thihna vang a ni tih kha A rawn sawi a, Lal Isua Krista inthawina ih hei hian a rawn kawk ta a. Lal Isua Krista'n misualte tihsakna kan ai a awhna chu Paula hianin hei hi ah misualte kan nih lai rengin chu chu Pathianin a hmangaihna chu fak tlakin a lantir a ni a rawn ti ta a ni. Hallelujah. Pathian hmangaihna chu thil nih phung pangngaiin a sawi fiah phak loh. Khawvel piah lam thil a nih zia hei hian a rawn ti chiang em em a, a hmangaihna nasat zia leh a danglam chung chuan zia kan hnena chu tihlan Lal Isua Krista hmanga tihlana awm chu A tina ta ngei a, misual angin Isua kha a rawn thi ta a ni tih kha Isaiah bung sawmnga pathumah khan kan hmu nih kha. Misual kan nih laiin chu misual kan nihna zawng zawng chu Isua Krista ah a rawn phur ta a, chu chu A chhanna chu tah khanin Pathian duhdan ropui tak chhungah hei hi a inphum a ni tiin William McDonald-a chuan a rawn sawi zau nghe nghe a. Keimahniah hian chu hmaina ko thla thei tura keimahni lamah hian phuna reng reng kan nei lo va, amah leh amah ina min hmaina tawp lo vangin a Fapa Isua Krista chu kan tan a rawn hlan a ni. Chu thiamchanna rah chu zaninah hianin Hallelujah, misual i nih lai reng, rukru i nih lai reng, tualthat i nih lai reng, uire i nih lai reng, dawheh kan nih lai reng te. Chu chu Jakoba bung khat, Jakoba bung hnih chang riatah khanin dan dan sawm kha kan hria a, rusuh awt suh tih zawng zawng kha kan hria a. Marawh chu chu dana chu ah dan pakua vel tal kha kan lo ah kan lo ti ve theih kan lo tih ve theih te pawh kha a awm maithei misual ka ni lo te pawh kan lo inti a ni maithei a ah amarawh chu Jakoba bung hnih chang sawmah khan engtin nge sawi kan tih chuanin. Tu pawh dan zawm kim, dan kha zawm kim mahsela kawng khata tihsual si chuan a za chuan thiam loh changin a awm tawh a ni ti. Maw pakhat lek, chuvang chuan Pathian thianghlimna hmaah hian mihringte inah kan zawm phak rual loh. Pathian thianghlimna hi kan felna leh kan thatna in engti kawng zawng mah a a tlin zawh rual loh a ni ni. Dawt vawi khat sawi tawh tal kan ni awm e. Chutiang dawt sawi hmang kha chu Pathian thianghlimna hmaah hianin engmah hi kan ni lo. Thupuan bung 21 chang riatah khanin vanram chang lo tur te kha mi dawih te, ring lo te, tenawm te, tualthat te, inngaihching te, dawithiam te, milem bia te, dawt thei zawng zawng te chan tur chu mei leh kat a ni tih a ni. Chu chu Isua Krista chu chutiang ang mi bawlhhlawh kan nih mek lai chuanin misual te kan nih mek laiin Krista chu kan aia thi avang khan a lo ti ta a ni. Hallelujah. Korinth hawn hnih bunga chang 11 Khatia Pathianin Krista ah chuan khawvel hi amah nen inremin a siam a, an bawhchhiahna te chu bawhchhiahna ruat sak lovin inremna thu min kawl tir kha a lo ti ta a ni. Lal Isua Krista tlanna hian a va han thawk famkim em? Hallelujah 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 Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen Hallelujah. Chuti chuan a thisen a thiam chantir a kan awm tawh hnu hian amah avain Pathian thinurna laka ta chu chhandamin kan awm ngei ang. Chutichuan, a thisen a thiam chantira kan awm tawh hnu hian amah avain Pathian thinurna laka ta chu chhandamin kan awm ngei ang. Changkuana ringtute Lal Isua Krista Kraws-a a thihna a thisen a luang chhuak avangin thiam chantir kan lo ni ta a. Chumi ringtute chu thiam chantir kan lo ni ta a. Chuvain rorelna ni ah pawh chhandamin kan awm ngei dawn a ni tih hi he changkuana hianin a rawn sawi chu a rawn sawi chiang ta a. Misual thiam loh changa ngaih kan ni tawh lo va, chhandamtu thisen man to tak Kalvari a luang chhuak avangin Pathian chuan nang leh kei chu mi bawlhhlawh thin, mi tenawm thin kha mi thianghlim a, Paula mi thianghlim kan tih ang chiah khan Saint Paul, Saint Peter kan tia pawh Petera mi mi thianghlim Petera mi thianghlim Paula mi thianghlim Augustine-a kan tih ang chiah khan nang leh kei pawh kha Thanga mi thianghlim a maw mi thianghlim ah Pari mi thianghlim ah Lawmi tih te kha kan lo hlawh ta a nih chu. Misual kan nih lai mah a thiam kan chan theihna atana chutianga Lal Isua Krista hmangin chu Pathian thin urna thin urna laka ta chu min lo chhan chhuak ta a. Hallelujah Hallelujah. Amen. Chu min Hallelujah. hmangaihna chu Hallelujah Amen a duhsakna chang tura man tam tak man tam ber Lal Isua Krista pek kan nih tawh ah chuan engvai nge a thin urna chu kan chan ang. Chu thin urna chu min tawrh tir leh phal dawn em ni? Chu thinurna la ka ta chu thinurna atanga la chhuakin a rawn tihna a ni tih hi hetlai changkuanah hianin kan hriatna la pawimawh em em mai a ni. Pathian thinurna la ka ta chu chhandamin kan awm ngei ang a ti. Pathian thinurna zawng zawng chu Isua Krista chungah leih buakin a awm a, a tina ta ngei a tih kha. A Greek tawng te, a Hebrai tawng te tia rawn sawi duah kha ka tum lo zanin chu ka thinlungah Pathian hmaina ropui zia in a luang chhuak nasa em em a, amar chu heng zawng zawng hi a pawimawh tel em em bawk a ni. Pathian thubul kan zir dawn tak tak chuan heng ang kan hriatfiah tel chin te pawh a ngai em em a. Pathian thinurna in a khawih tawh reng reng loh tura chhandam chu chu tun atanga chatuan thlengin a ni ni tih hi helai changkuan hianin min hriat nawn tir leh a ni. Hallelujah Amen. Chu chu tuna kan hmuh ang hianin chu thiam channa rah chu nichin kan sawi tawh ang khanin amah kan rinna chu mualphona pakhat mah awm tawh lovin Pathian Pathian hmaah mualpho kan hlau tawh lo va, Isua Krista avangin thiam chang kan lo ni ta a. Chu thiam channa chuanin chhandam te kha chu thiam channa rah a chu tuna kan hmuh ang khanin nakina rorelna lo thleng tur thu emaw sual thiam loh channa lakah emaw a ni lo va, a nunna avangin chhandamin kan awm ngei ang a rawn ti a. Hun lo la kal zel tur atan pawh hei hi a ni ni. Tun mai ni lovin hmelma kan nih lai meuh pawha fapa thihna avanga Inremna min siamsak tu chuan chu chu sual thiam loh channa laka ta min chhan chhuak a, chatuah nuna min petu hian khawvel kan awm chhung hian a fapa nun sual thil tih theihna laka ta min chhan dam dawn a ni tih kha a rawn sawi mai pang bakah khanin chu thiam channa chu tuna kan hmuh tak ang khanin Pathian nen lo inrem tawh kan nih a nih si chuan. Inremna kan awm tawh hnu hian a nunna avangin chhandamin kan awm ngei ang a rawn ti a. Tuna kan hmuh ang khanin a fapa nun sual thil tih theihna laka ta min chhandam min chhandamna chu rinna ama awmte tan chuan chu hnehna chu kan chan a lo ni ta a. He Pathian thu ina Bible bung chang dangah te kan hmuh angin Lal Isua kan rinna hi khawvel hnia ngamna a ni tih kha chanchin Zohana thawnkhat bunga chang liah khanin a lo sawi bawk a ni. Tichuanin chu thiam channa rah dang leh chu enge kan tih chuanin Pathianah kan lawm a ni tih kha a rawn sawi chhunzawm leh dawn a ni. Awle, lo chhiar chhunzawm leh ila. Hmelma kan nih lai mah a fapa thihna avanga Pathian nen a lo inrem tawh kan nih si chuan inrema kan awm tawh hnu hian A nunna avangin chhandamin kan awm ngei ang. Chuti chauh pawh a ni lova, inremna tuna min hmuhtirtu kan Lalpa Isua Krista vang chuan Pathianah kan lawm bawk a ni, ti ta a ni. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Hallelujah. Tun hma kan nihna thin leh tuna kan nihna thinah bawk khan Paula khanin heti hian a ti ta a, Pathian hmelma kan nih lai khan amah nen inremna chu a fapa thihna in min siam sak a, Lalpa laka helna rilru pu thin kan ni a, ah chutianga awm chu ih eng nge ni keimah mahni ah pawh ah kha kha a pawi a ni tih pawh hre lo khawpa ngawng te pawh kan ni ni a tam zawk chu. Amah nen inrem kher tul tih nachang pawh hre lo khawpa Pathian hlatsan te a tam zawk te pawh kan ni awm e. Pathian hmelma kha engti kawng zawng mah inmil thei lo kha kan ni kan ti tawh a. Pathian erawh chuanin chu chu a laka kan inmihranna chu Isua Krista vai min lo inremtir leh ta a. A khawngaihna khawngaihna chu phu vang ni lovin A khawngaihtu avang zawkin hlen chhuahin a lo awm ta a. Kan aiawh Krista thihna chuanin Pathian laka kan helna rilru sualte a rawn la bo ta a. Lal Isua Krista rin avangin Pathian nen inremin kan la awm ta a ni. Kan inrem lehna tura Pathianin a chuti khawpa nasa seng a nih chuanin min kalsan tawh dawn lo a ni. Kumkhua inkhawvel tawp thleng pawhin inhnenah ka awm zel ang a ti. A fapa thihna avana Pathian nena lo inrem tawh kan ni nih si kan ni nih si chuan tih ang khanin lai chang sawmna leh sawm pakhatna kan hmuh ang khanin kan chak loh ber lai pawn kha kha a rawn hlen chhuak a, tling lo ber kan nih laiin a rawn hlen chhuak a. Lal Isua Krista Pathian ding lama han thu a thil tih theihna tawp thei lo neitu nunna avang chuanin a tawp thlenga vawn that. kan nih tur thu hi chang sawmah hianin kan hmu tel ta a. A thihna pawhin min chhandam tura thil tih theihna a nei si chuan a nunna phei chuanin min vawng him leh turin thil tih theihna nasa zawk a nei a ni. Lal Isua thihna ringawtin chhandamna a hlen mai ni lovin a thaw lehna a nunna chuanin nang leh kei atan hianin he chang sawmah hianin a nunna avangin chhandamin kan awm ngei ang a ti a ni. Hallelujah. Chang sawm pakhatnaah kan hmuh ang khan chu thiam chantirna ina a rawn sawi leh kan lo hmu leh ta a. Lal Isua Krista avang chuanin Pathianah kan lawm bawk a ni. Isua Krista avanga lawmna chang Pathian hnenah lawmna chang kan hria em? A thil pekah kan lawm mai tur a ni lo va, a petu chungah pawh kan lawm tur a ni tih hi a rawn ti chiang em em mai a ni. Chhandam kan nih hma kha chuanin Lawmna hi hmun dangah kan zawng thin a ni tel aw. Lalpa a in lawmna chu in chakna a ni si a ti. Lalpa ah lawmna chang hre tur kan ni a ni tih hi helai chang hian a rawn tarlang chiang tel em em a. Tuna erawh chuan amah kan hriat chhuah apiangin lawmin kan lo khat a. Pathian lam kan ngaihtuah loh hian khawvel thil kan ngaihtuah te hian a ni lawm ni min ti lungngai thin ni. Chu chu Pathiana lawmna hi engin nge lo thlen kan tih chuan Lal Isua Krista hnathawh tawh zawh vang kha a lo ni a, a hnathawh zawh tawh vang khanin malsawmna dang zawng zawng ang bawkin chu lawmna pawh chu amah avang kan neih a lo ni a. Chu thutiam chantir tawh te tan chuanin tunah tunah chuan inremin kan awm ta tih a, inremna a tih kha kan sawi tawh ang khan Pathian leh mihring inkara inzawmna thar chhandamtu Lal Isua Krista chu sual thawina hnathawh avang kan chan a rawn sawi a ni tih kha kan hriat nawn a pawimawh ang a, sual a lo luh khan inthenna a lo awm ta, awmhranna leh inhmelmakna kha Mihring leh Pathian inkarah a lo awm ta a, min then hrangtu sual chu dah bo a lo ni ta a. Lal Isua Krista chu amah ring apiang te chu Pathian nen inremna min lo hruai lut ta a. Chu chu Pathian zawk chu keimahni mihring nena kan inremnaah palai hnathawkin Isua Krista chu a rawn tir ta a ni. He. Chang sawm pakhatna kan hmuh hianin inremna tuna min hmuh tirtu a tih Lal Isua Krista vang chuan Pathianah kan lo lawm bawk a ni a ti a. Thiam chantirna ang bawkin inremna hi Isua Krista a Pathian hnathawh Kristian ten ringtu ten a taka tuna kan chan a lo ni a. Lawmna nasa tak thlentu a ni ni tih hi he chang sawm leh chang sawm pakhat hianin a rawn tarlang a ni tih kha kan hmu ta a ni. Awle, Isua Krista avang chuan Pathianah kan lawm bawk a ni tih a, Lal Isua Krista nunna avang chhandam kan ni mai dawn chauh pawh a ni lova, Pathian nen inremna min petu a lo ni a, Lal Isua Krista avang chuan tunah pawhin kan lo lawm em em ta a. Tuna kan zirlai tang hianin Pathianah rinna thiam changte Pathian nen kan lo inrem ta a ni tih kan hmu a. Lal Isua Krista vang chuan khawngaihna dintir kan ni a, kan din theihna pawh chu chu khawngaihna rinchhanna chu a ni a. Pathian ropuina chang turin beiseina min pe a. Pathianah thiam chang leh amah nena inremna awm ta te chu hrehawmah pawh lawm mai tur kan ni a. Chung hrehawmna te chu Beiseina nasa leh zual min siam sak tu a nihna zanina kan zir lai hian min tarlan sak a. Pathian chu beisei beisei lo thei kan ni lo a ni tih hi min rawn zir chhuah tir tel bawk a. Thlarau Thianghlimin a mi hmangaihna kan thinlungah a rawn dah tawh a ni tih te kan zir laiin min hriat tir a. Mi tha aia thih ngam pawh an tlem teh reng nen misual aia Misual kan nih reng laiin Krista chu kan tan a thi ni tih zanina kan zir lai min hriat nawn tir a. A thisena thiam chantir te chuanin Pathian thinurna laka chhandamna chu kan chang dawn a ni tih min hriat nawn tir leh a. A hmelma kan nih lai mah a fapa thihna avanga inremna min siamsak duh a nih chuan amah nen inrem a awm tawh hnu phei chuanin A Fapa Isua Krista nunna avangin chhandam kan ni dawn a ni tih hi min hriat nawn tir leh a. Chhandam kan nih avang chauh pawh ni lovin tuna kan dinhmun mekah amah nena inremna min petu kan Lalpa Isua Krista avang chuan Pathian Pathianah kan lawmna a nasa dawn a ni tih hi. min zirtir a ni. Chu thiam channa zanina Lal Isua Krista avanga thiam chantir ina a rah te kan zir chhuah atang hian Pathian thlarau chuan Pathian fa te kan ni tih min hrilh thin a, chu chu lawmna chuai thei lo a ni a, a fa ni thei tur chuan kan bawlhhlawhna zawng zawng tleng fai tura Kraws a a nunna a pekna he kan zir lai hianin min rawn hriat nawn tir leh a. Chu chu tuna kan hmuh tak ang khanin chung zawng zawng chu thiam min chantin a rah, min ti lawm em em thin tu te an lo ni ta a. Pathianah kan lawm a, kan beiseina pawh lawmna tur hlir a lo ni a, van thlen thleng leh chatuana chu Isua Krista avanga lawm tur leh Pathiana lawm tur kan ni a ni tih hi a thui min zirtir a ni. Zaninah a thu kan zirte Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.